pasal tha thang liana then som parukna ziak tu Vincent Pachuau lungler lampo zamporan inahal sakhan in engamazat aman kaya antel felmeu chuan in som don lai alo kang mana chung wangan ral khel to te rengnen an ko chunga che ron tho tu te zong tura chuak an pasal tharwal khat le tlangwal te lu chu ko chua maya alo in khai thup mai sia ko chung chu a boi hian an boi nuai ni e lalmang china meu po soitu hrelo chuan chuat lambi chuan a kun run maya pasal tha rang ki pan lalpa ralveng kanin da hi awatha tom ve ati po chuan lalmang china chu langoi ngul maya kon bolupa trial nona chuan pasal tha thain tiang chuan ma lo la phot mai teu hei lalpa hian ngai tu na seng ri ni mel alo tia lalmang china chu rang takaron ta chuakin upa trial nona chun mela chuta rang ki palam chun hoile in ole ralveng chu uluk takhan lo daula tin tu mai ni thum chung chu khuwa chua san lo turani khan tina veng tu in dauluk hle ang cheu miron cho boya kan boilai chu min bo thut an tu mani mai thaya in ring ra kanomatul ati veta pasal tha sang ki pachu ole lalpa tin lalin chu chua santa a chua nu chuan lalmang china chuan tu tengen nia hetie em min ngam mai le ka pasal tha tian khodang poen soina saviau te ni lo mo an tia lalmang china hian akhua che ron tho tu te hi lusei pasal tha ten ni rin ngai na reng a hrelo an nam pui ten ni ring deuh bera a chan po ko chua an pasal tha le tlangwal te lu an hmu kha an naran le sak vek mai sia heti nga ti ching hi poi pasal tha zinga anom le zeu thin ti hrevetlat mai ni mualzo le mong kon valte point lungler khuwa chuan hnai hle towa munrem lai dewa chuan cholin pasal tha sat lue chuan nizan lama zaman ina hal saka wang khan an ral khel hle to dona chu ba ka ko chuan thil nu chiate wang khan anin ral ring viawang chu wangin chin bi tur kanin tir ma saka thang an ti chuan valupa za hle chuan chu ti tur dik takani tin tlangwal pathum chu thlang chuaka an ni chu lovakal masaturin atia chung tlangwal te liam hnu chuan pasal tha ho chuan an ral bo dan tur chuan soi khom le naka lusei ho in run hun pa ngai zan lai pel hnu lu chua chu du tlang viau ma se zolbuk nei velawan ni wangin an pasal tha le tlangwal te mun khata hruai khom dan tur chu an ngai tu atul don ta chuti ni lo chuan aram chin hre chiang zo kan ni wangin anin chan ve nual thei ti chuan hre chiang ani thang lian a chuan lalmual in pani pathum vel halila chumi thel tur chuan aron tlan khom ngai dona chu kan lo kha chil to maeng chu a lo ti ve bau mai an zinga zam porati lawa chuan ano pang berma ni se a ai rot na tha soi tur hrelom chuang hek lo le thang lian rot na nga ti tum chuan lung ler lama anin son hnaya mual ni velan kalman chau ti chuan chin bi turan ti tenen chuan anin to ka valupa za hle chuan e khai in varon let le ma ve an ti chuan pakhat chuan ralveng anin da uluk lutuka nai po kan nai theilo ni e tholuam luam chung chuan an tia zam pora chuan anuam do ne a lo ti thunga pasal tharo khu ma chuan ole chuti chu heng lai vela hian khuang hat lai deuh mai angai don ani chu en lai chuan kan che sual theitlat maya ram chin chiang zo kan ni sia aron ti chuan pasal tha san lue po chuan nia adikang tlem le hlek zo kila kan pelta ruam laia khan mei pon nun ngamin karing alo tia an pasal tha te ron nang chuan an let lea an du na mun takan thlen chuan ni po an niam hle to mai zan ria chome zong turin pasal tha ro khu ma chuan thang lian ata thian dun chu hruaya an chol na thang lama chuan liamin pasal tha dang te po an wa chuak ve sanga
an chol na tang chuan thui pon kal man lo sangal in nor ngek tho man ria silai man chi ni si lo wangin mau fei pahni theu an siama fei pa ngai na hum chuan nen anin lek bor hlom khop mai an pia deuh korte chu zo thain korte koen dak chuak chia chu ngal rual tam tham zet mai hi an thlanga chuan anin nor ngek thot maya pasal tharo khu ma chuan thang lian te pahni chun melin an zak do tak kho kan tu mai don nia an ti suwa zam pora chuan an hnuka angat le ti lo khi sukin ro khu ma po anui chuak teuh khop mai thang lian ero chu an thlang lo ka sanghalin nor ngek that lam chu lo bi renga atum tura thlang fel to ti riat takin a fe chu lo lek ko anom na tang hian ngal rol om na chu fe kho nuam to vel ani to ni pasal tharo khu ma chuan arualino an ti sap chuan an tum theu chuan an kho rual thot mai le fe pakhat an kho chu chungin thang lian chuan amau fe pahni nen chuan alo kho zo vek mana an tuman thel lo chiang ani arwal dang ten tlan tar vek nuwa pathum chun tlan ve talova zampora chuan sumli vel tur hi ambeka tak lo kho in atlang zok mai chezui le chi ni lo pasal tharo khu mai ro chuan zampora kho hlum ai lian thet chu azak do tak alo kho thunga thingha lo ma se thuiatlan main feidangin angonga thil le ta ka chuan hre zetina bok ve ta thang lian chuan apalian deuh mai chu kho fuin fei pathum ngot a kho chuang mana chu po chezui turam lovin a fei kho chuang masak ber chuan anaka tak vathilin adang pani chuan adul le abekan fu thunga rang takapan nain atil bor chuan hlepa zam poralam chuan hoin anila chuan sanghal sumli vel chu alo thut chila nai zet mai hian alo bi run mai sia pasal tharo khu ma chuan zama engeni ava mu no mom ve nui vur chungan ti chuan zam pora chuan ngoite azak do kho tur khai ti sia azak do ka zonga ka mureng reng lo an ti chu an nui vaza tak em sangal pathum ngot mai chu ani pathum ta na ken sen chi ni hek lo le zam pora chu athian te om nalama tlan ta an thlen chuan valu pa za le ma handing chatin atlan chho chung zonga ngai tua sanghal zak do chuan aril ru lu hle ni turani palei azak do pathum kan kho thluwa pakhu man kan keng seng lova tlangwal an pun mai te tia an ti chu valu pa za le chu hoi buaya azak do pathumani an ti chuan zam pora chuan sanghal zak do pathum an ti shama an nui ham mai valu pa chuan ani chuan hei zamate zak do kho thluk chu zuk zon po mai teu a mel po mu cha ko malom le an ti chuan nui tha chungin tlangwal som ni vel chun kala pasal tharo khu mateom nabulan thlen chuan aro khu ma chuan ole hei ahla lem lo boka apum hian i zon mai tengu helain chandar khanglan kha boi thlang mai mai an ti chuan tlangwal ho po chuan a zon na tur thing tuen siama an zon tanol nol mai thang lian a kho hlum chelen fal bik dewa wangin arit dewa an pai khat mai an chol na mun an thlen chuan pasal thadang te polo thleng ve toin khuat lai deuh to boka man mo tak chuan sa chun chan soka a siam thei ang chun siam zungin leng len hun vela chuan zanria chun peya an bar zo chuan puar del rual nan vaibel ten an pakle te anin peitlang ta boka lung le lam hoi chuan ken chep tani mei charan chi chuan aral veng ten an mun hlau wangin mei char tel lo chuan thim thama lung le lam chun hnaya leng ho ar khuang al ri pon se phak ta khuan hnai hle to tian ria tin thom pon dim le zuala aral ven buk po an mu thei ta ni pasal tha sat lue chuan aral veng te so hel dan om lo mo le nge nia kan da thamai don an ti sur chuan pasal tharo khu ma chuan da that mai khafin tha zo kang alo ti bau chuan
ทั้งเลียนจูปัสสาวะตะกี้งจวนกัลนายาอันนี้จวนรัลเวนบุกสกวันเชียงไงมีลงหักเสร็จไม่เตียวตีปาจวนกัลงาลาปัสสาวะเราคู่มาจวนเหล่าแรงใช้เหล่ามิชิงลัลฟปอมลาเฮียนอมดูเล็กเหล่าไม่เล็กงาลาอันติซุยบุลาทั้งเลียนจูจามปราจวนซุยงาลจัตินอันปัญหาจวนจานมิตันในบีกเงนิติไม่ตูรินอินปัลบวยเฮาเหล่าจวนอันกัลเทียลุงเลียร์คอรัลเวนบุกจวนไหเล่โตไม่อันโถมาจังจวนปังอาไอนันเตมเหล่าตีอันเรเทียทั้งเลียนจวนจามปราเนนาเหล่าอินริงรอก็อินตีรังไอเหล่ามัลเงาไม่โดนเนี่ยอันตียจามปราจวนงอยเตอติจีโดนนี่สิลายมันไว้จวนปอยโดนนี่อันตีจวนทั้งเลียนจวนอันมันระวังอันตีไม่เสียอันนี้เลยฟิล์มคุรังเจอีทีไว้จวนกัดช่วยนโดนเตไม่เจเนี่ยอันตีงวตาทั้งเลียนจวนที่มันกัลนี่เรากัลเอาปังไม่เราที่เวอินเม่งเดลราโตไม่ทั้งเลียนจวนรัลเวนบุกจนให้เสตินโทมาดีมเทียมบกะตูมานะโทมจุนเชฮาวเรานิตูรันีบุลลุงตุมเลียนแรงลงจุชารินเปียเดวันนาเราตะโคมจวนเดงริสตาจูเวเลรัลเวนบุกตังจวนมีปัญหารอนเป็นชัวกินปะขัดจวนสิไลเลกาโทมชวนลำจุนให้เพย์เสตาจุดเตียมมาลำเจ้าเบียนกันไลจวนทั้งเลียนจุดดอกชัวพูดินสิไลเก่งจอกจูลุไวนบขบเปียนสาตาปะขัดจอกสกาจวนอารสุยจุมจวนจูมบูร์จอดินวัดชัวเฮาเหล่าจวนอันปัญหาจวนดาชาเทียรังตะกาจามปรบุลาจนเลดเลนอันปัญหาจวนรัลเวนบุจวนปันตารัลเวงดังเตลาจวนอันเทียนตะคันเหล่าเลดเลดใต้หมดตีนเองทิลเงนี่อันเหล่าตียอันนี่ละจวนง่อยเรื่องไหนเซลินอันไม่เชียนพาวจีนันเทียนรัวจวนอันตลานทุดมายรัลเวงเตจูเหล่าอินริงมันเฮกเหล่าอันเจมจูไว้งาลจกินเรยเหล่าเตียจวนจุงมีปฐุมเตจูนุนนั่นไอตัวเหล่าตีเชียตะเคียนอันลุพุงมายรัลเวงอินท่าคุณมาจุไลมุนจุนเปลเวกมันง่ายตีเชียอินอันภาษาชาเตลงหานละมาจวนอันเล็ดเลตาอันงัลจักบกะอันเทงมาคบไม่ภาษาชาเราคู่มาจวนเฮลนตูรจุนวัมมวยเหล่าตีวัดินจามปราจวนเฮลังไงระวังรัลเวงอันอมโตเราตีเจ้าเราช่างอินอันมักตีจุนินเมลรัลไม่จามปราบกจวนสลายเวนบุกเวงตูเตจวนเปียรัลละมันปันโตนี่อาติตามายาสาดลุยจวนเอ็งตีนมวยตียรัลเวงอินทัดเวกโตโมอาติหูมายาจามปราจวนโอนี่ตีนอันเจดานจวนสอยทัวกาทุสอยเชพากแต่จนเจ็กลักไม่นี่เฮมีตะเทียนดูนี่อันทันละทุยโดนขบตีจวนไงดานันเนี่ยภาษาชาเราคู่มาจวนมวนจานจีนี่เหล่าตีเชียอินหลังวาลตะจีนไปตูรินาตียจุมินหูจวนกาลันเซียมงาลารัลเวนบุกันเทนจวนภาษาชาเราคู่มาเลสาดลวยจวนอันเมลกัวลุคบไม่อันนาวเตปันหิเจนจูลุงอ้อยท่ากันตียสาดลวยจวนสิลายฟุงนี่ลาวินตุงชัดลับจุลาอินอันหลังวาลสิลายหุมเหล่าเตเนนาจวนเปียขดจุงลำปันจวนอันอินซุยเลตาขดจุงลำจุโลเรดุกโตไม่ลัลมัวลำจุนไหเซลินลัลมัวลันเทงาอันจันมุนตูเชวภาษาชาติจวนอันกอมมัวลัลินชุงทอมปอเรมักโตไม่อันอินริงเชฟทบตามอตีจวนลัลมัวไหนเบรินปันหิจุงอาจวนไม่เชรันเทกายาภาษาชาเราคู่มาเลตังวาลปังอาเตจูลัลินทุนุนตูรินลัลินจุนปันเวทุงาอันไม่เชรวมกายจวนอินจุงจวนเลี้ยวกายทัวยาดิเราทัตักไม่จุรอนอัลปูรินทุรวัลปุยที่จวนรอนซุยทับกาอัลจักคบไม่เรลเตียจวนอินักางเงตีโทมรันชัวกามองก่อนเละมัวซอลวาลรัวเตจูตูมานินลันเฮาลาวา
lung le tlangwal ho chu in kang thel turin an chuaka khoro lai ni nen al chak na samai si tlangwal an kim ma lo chu tu man thalan thla du lawani tlangwal an thanhem tavio moti chuan thalan thla tan ta kiltin mai tang chuan silai ron puakin thalfang po leng fur mai lung le tlangwal te chun thal top mai sia silai pu rual chuan ro khu ma le tlangwal panga te chu lalin chunga zong lutin silai puak thoma wanga ron tho chuak ve mek lalmang china chu ro khu ma chuan alo kwa bet chata a shoka chuan a chema chuk tuin a chho ho su ka thar se don ho lo chenia a bengbula chuan an ti sara lalmang china chu makti na mengko ko mai ni tu ta ngai ni engwanga miron beingot ngai nia an ti teng chuai chuan lalnu le afa te pathum chu kil khatan lo ding zum zat boka ro khu ma chuan tu ta nge kan ni chui la shemayang ti pa chuan an phuar molin pon lama chuan silai pu le throi thina mi pui hlau mang ang chu tre chel churin akhan moi to khian na tur tre thot thom chu hriat turom boka lungler tlangwal te po ben to ka ni tian hriat meu chuan an lo tlu hnem hle to mai ma se ala him te chin aw khomin tlan chian na tur dangom chuang hek lo an ma ni ron bei tu te chuan an hual ping hne bok sia kil khata chon tran mun remin anin tel khom ta thang lian chuan mi hriam hum hlei lo silai le thal manga be ngot mai chu angai dan ani lo dewa an opan na da thain tu na kol nam le chem ne no an ti tuara a auring boka tu man thalan tha zui ta lo silai le thal fang tho ka re ta ka chuan thang lian le zam poro po pen ngalin lungler tlangwal te tan khom na ma tak chuan an vadinga thang lian chuan aring leng long hian nang ni ho kha min chawem an tia in al eng pup nue chuan an lang chiang boka rol thar mai an ni tian ria lungler tlangwal te chuan chutiang taka rol thar huai sar chu la mungai heklo tu man chan jai re lo chuan an en thap pringota ani na taka chuan rol thar mai chuan chowlutu ma se riam an hum lo ba ka hual be an ni to bok sia tu ma che chuak fal ni chun du lawani chuti lai chuan lalin kongka churonin the hong lopin lalmang chi na chu lusei pasal tha te hian anon nor chuak dota a khoin engemaw zat lo kang hlu main mu chuan lalmang chi na chu mengrum kher mai atlangwal te lo ding khom tiau lam chun ena lalmang chi na tlangwal huai senten ni lom ni lusei ho mai chu se point se hlum vek mai tur min ngam lowa kan chuan hu te laka hian in tlom don ti naim ni an ti thata chu thu chuan lungler tlangwal te cha fui phur thakop mai pakhat chuan thanglian a ko wa pa chuan keiman ka chauche aron tia thanglian a chuan lo chang let vatin ani chuan i hriam du ber khan la ro le a lo ti le maya chu pa chu kalmen tum chuan lalmang chi na chuan pasal tha ka kol nam nge hian khano pang lu khan lak sak te khai a lo tia ro khu ma kianga ding tlangwal pakhat chu lalin chunga lutin banglaya lalmang chi nan atlangwalaya hum thin kol nam chu vala pasal thama chuan aron the thabur chat mai thanglian ron chau tu hi lungler pasal tha tuai tir an pasal tha sangkiranaw chin khu pa ania lalmang chi na po hian ring tok hle nge ni lungler pasal tha phan chang jok te ai point a ming chu lam ringun zoka chin khu pa chuan a ma kol nam burwa mai chu la in an lekwal vala thole khata thanglian na lama chuna dokta phut mai chuti pa chuan a kol nam chun vai ngal popin thanglian a chuan chin khu pa chem hum lo na lama alo zuan vir zok pa chuan a chem chuan vai vea chin khu pa chu uk thotin a thing thi tarop mai a tu khuma thanglian a sa na chuti mai han din chu pui le chi ni talo mit khap kar lek chuan anin be na chu zo ta der maya
lalmang china le lungler tlangwal tam takmak ti chon meng bial ko maya thang lian la chu lungler tlangwal ho ma chuan alo ding le ran toa pasal tharo khu ma chuan khu rol thar khu imang chia turani khu han ti supin pasal tha sat lue chu aron pen chuaka lungler lalpa lam chun hoin i pasal tha poi khoi nain ngonga nei len je muem i tlangwal te hian an nun nan sual chua theina hun tha kan peng in malbein ma chon vekanga ading changa piang chuan an nun an hum himang aron ti vele ta mia maya lungler tlangwal te chuan lom tur nge lom lo tur po an re thiam chi lawani an rol thar mai po khatiang ko pacherang le hriam lek thiam ani chuan midang te cheng tiang tak niang mo ti chuan rilruan zona ni theu hloma lalmang china chu beiseina nei tharani ti hria takin atlangwal te lam chuan hoya katlangwal huai senteu lusei hnap nga howin min chona chuin hriamo lungler tlangwal te theina tak chuan mu tir ta cheu le lusei ho ma hian kan tlom ngai lova in thla tu ten pial rala tangin an lo thireng cheuania tin tlangwal ho chuan fui vela lungler tlangwal te po an lal fuina wanga phur thar le ti hriat tak hian an han ri deuh haka an ni ho hi chu fui tu nei that le an huain an de khir ema nam huai sen an ni ba ka an pasal tha an hruai tu te hian kongro an su thui hle bokani khatia an pasal tha tuai tir ol samlu tu ka rol thar ma an tluk ta ka chuan an hnual roi hloma ma se an lalin ron fui phur le ta ka chuan an chuang ma sa ni chunin chu tanak naka zampora chu pasal tha sa lue ki anga chon ron dingin nangkha min chawem an tia akol nam chuan chu pa chu kokwa mai boxia ami ko pa ber khel la chu an pasal tha chon ki pa lo nia ani chuan chutia arol thar bokin ron chau chu angai thiam lo leka pasal tha ke ka ni lo in ti ve to na kalaya arol tharina zoom to ve lek muan mu chu atlom langa ngang khop mai rang zetaron pen chua pa chuan chin khu pa thlau tak an lalpa kol nam chun charin zampora chu hui nga lau mai ani la chuan i che her hu rani mai chu tin lo nui su mai sia chu chuan chon ki pa chu ati thin rim zuala tre tuar chung chon ron dok zokin zampora bula thlen chuan kun thut pa hian akol nam chuan vai pheya zampora chon lo person nol pa hian ekhai I thel tlat mai alotia chon ki pa chuan avai thelani ti hrin arang tak chuan in siam rema an bole ngal rop chuan ala bo fu ta chuang lo akol nam vai kol pop chung chuan ala nor zela ma se abe pui pa chu sat fu thei chuang si lo ain vai thon ngun lutuk le atha mang na salutuk chu aha ti der to maya atho polian sot khop mai zampora chuan chu lo mu ve rengin puwa cholloki mamoni kha tuite khan in lok ta che alo ti sal mai chu a thok thale ni turani chu pa chu rak thot chung hian ron dok pheya chumi rual che chuan zampora poron dok ve zokin anin to chil trep ti chuan zampora chu lea tleng puatin chon ki pa zak nuai chuna tleng luta chuti pa an chowai ngek mai chu chon ki pa chu rak thot mai ni ador chu thler hok boka apia dewa chuna ding dir tatluk mai ni ril uai pur chung chuan malama bok thora an leng deu ai nu chuan azalta lalmang china mak tilutuk chuan amel ngai chu mel arun to maya chutiang zel chuan ngam chuan in malbei chhota lungler tlangwal te chu an rilru zam sa deuh bok nen dingrei thenom tlat lo mai lalmang china ngai tu na chu buai zota atlangwal te chan zo tak ngial donin a hria a pasal tharin rol ber rang ki pala atlu ma sapola chuna tel sia tlom thuan cha chuangot la chu thi hre takina hre boxi a ding khur dat to maya pasal tharo khu ma chon lo hre thiamin
itlom thui au chu pui mai ro chutilo chu itlang valte tha thum zo tonia an tlu fai vek mayang tlom hun sia thi lalfing ni nani alo tia hetia ti chan po hi thi sena chu nem ma to ati dewa lalmang chi na po angai tu na buainak mai ato pa zong kan tlome khonga in che tho zui to lo sam teu khai ati ta nge ngea hein be na hian atira an ral rel atla fu boka hliam na lutuk pom lovin in do na chu to pan khar theya khualo war chuan thangle na chuan pasal tharo khu ma hnena pakhum ka faranu gu thlak tu mel chui muem an tia ro khu ma chuan a mel ka mu hau lo maya ngoi te a chin rian omang ati ta an lalmang chi na lu zian riat to wangin lalmang chi na khon bol pakhat chu an ko sanga ti chuan pasal tha tril ngi na chin chuan zota chu pa chuan ka hre chiang bik lo nili ninga vel liam to khan khuan chua sana khwelam ngen pan don ti po ka hrelawani tina lo changa a mela dot soi mela put lo wangin pasal tharo khu ma chuan ole kan lom lu tukania thudik min hril ngai po ka beisei tina kal santa cheti lai chuan mual zo lampon boi ve hle thomai mau hak mualama no pang sa ve tura chuak ta chin bia chuak po thingzara no pang luin tar that mayan mu chuan man mo takin an la tha an tak salam chun zong le ngalin an lun tar na thlang dewa chuan an mu ve le mai boka no pang ruang tenen chuan kholaman panta an thinarim tak zetani khochu an luta an chin lo hne nan han hril chuan do thanga le do khuai po an ding ngal phat mai do khuai chuan a tu te shep nge moni le no pang chunga le zel po hriaman lek dunia an tibal bala do thanga la chuan a tu po chuni se keima nge hen ka zuk bi venge an tia tlangau pa lam chun hoin tu ma ni thum chung chu khuwa chua san lo tur lo lama po kalri lo mai tu na ni chu mi pui hria ta wa au wat te an tia tlangau point chui chua khutin au thoman hria tin mual zol mi pui chu anan chi ai dewa chun lama an tlangwal te thi na wanga ni an ring bera then khatero chu lo phun balin an khono pang thi nain kho chunga fan le meu chuan tlang au pa lo phun pui tu te po an ngoi mak to mai ni an khuwa chu ral hlau om takin an vel renga ni tia chiang maya an ruang charna in perasan dana tangin khuwa chuan vel hne hle ti la chiang sia atu khowar vele do thanga chuan a thian te pathum somin atlang walte ruang an mu nalam chu an panta wanga do thangan mau hak mulama tangaron kal nia a hrian hnu chuan chuita ari nang nge chuan hnu chuan mau hak mual chu po chia mai no pangan tha hnuwa an zau puilaman panani ti chuan hrathiama an tlangwal te ruangan mu na bok kir lein hnu chu uluk takin an bia chuti anga engemaw chen uluk takan bi hnuwa chuan siam pora chuan a thian te chu auta nufia vak law mu chun ko muin hei hi an hnu chu ni thei mai lo mo kan chui chin donem ni hei lo hi chuan chui zui tla ka wang riu mai sia an ti chuan do thanga chuan hnu chu luk takan bi ve in aron ding chuaka izu yang u ti zong soin hnu chun bi zui tangar ngara tu chuan bar hun vela chuan ai kam lui chuan pota lui kam vela chuan niak chu lo lang chiang viau to mai an hnu tang chuan mi panga ai nan tlem lawang ti an hre bokani an hnu mu chu ai kam lia tangin an chui tan le ta mun khat laia chuan an cholna ti hriat takin mei chem na hnu lo oma anan kal thui le deuh chuan an khotlak lam hoin anin her le tatlat mai an chofun ten an bar le te hnuwa film khur takin an chui le ta nuan thup talem lo boka akal chak thei viau to mai mual an chuang chua le chia chu an hnu zui lai chuan hlo le ta uluk taka leilam bian kun ngar lai chuan
an chak lama tang hian silai ron puak dota do thanga chu vir nokin siam pora chuan bokro ti tuar pa chuan do thanga tu nalama chuan awak pheizot zota do thanga beka tanga thi chu zai chun muin thang de la silai chu puak ve thuai mai tre thot thom chu na zui ngala chuta tlan che thom se bokin thang de la le lai chu thomum nalama chuan an lim chuak ngal puata siam pora chuan thang ek tian soi nokin do thanga po aron mengle ta aron thu chuakin abek chuan khoya alo nal zul mai le ngal ngen mu kha zung ni boke molek poinan pia set se chu pial ral kong khara kik to ngeng le abek chu zung chaleng vel zet tur hian akak phei hloi maya tlema fam khua loi lo chawani e a thi du nek mai le ngal siam pora chuan apuan tlang pot thlerin ram huldam doi muang ang chu nuai soma a tuam taringot mai ni chu tiang ba kan boi pui dan dangom chuang heklo thang de la te pani la chuan an mi te chon hlo min der mai sia do thang an ngai tu ve bok nen an let san le taringot maya an let le lama thang de la ngen mui na fu lung ler tlangwal pakhat lo let reng chun muwa lai chu thin rim chuan aluan tum tak mai le mela loi po nei lo chuan a pher duai mai ni do thanga te bulan thlen le chuan do thanga lo thulo mayan muwa lai chu chuan nui sukin e khai pial ra lama min lo ngak tong chu ti na kalaya kha iwa than mel si ve aron tia do thanga chuan chu bong pial ral pan mai kala tum hlaine alo ti ve thunga chuta thutak deuh zawk hian do thanga chuan in vanang ching man lo ti na ni mo an ti chuan thang de la chuan an hlau hle ni turani an mong phe tak ngial po kan mulo in thiam lo zet thian lo tia an do thanga chuan eng po ni se an hnu chui vazong le phot mai tengu an ti chuan siam pora chuan ngoi te ilu te kha hai lo vem ni hlate khuan thleng tong chu han ha dam deuh phot te khai alo tia do thanga chuan ka tha hei min thoi hlek chawlom le tiru ikalangu ti le din chu ruala an mi te tlan liam nalama chuan a liam ta dai mai le ngala siam pora chuan thang lulul ti luk pa chuan azui lo thei si lo an hunga chuan a vele ta naka thang de la te thlen tom na chin an thlen chuan alo lung hun deuh to nen an hnu mu tu reng alo om to lova do thangan uluk tak maya bi hnu chuan an ma lung ti rep rup mun lam chuan thlek wanga an van nei hle mai an tingwata do thanga chuan lung mun chin bak chu so na du tatlat lova a chan po lo chan le na tura mun du tu samani ti cho shetlat mai ni pasal tharo khu mate po lungler khuwa an thunun nuwa an mi du ber melan mu ta lova chuan lalmang chi na chu in tiam kam na nei tirin khuwa chuan chua santa an chua don tak taka chuan thang lian chu let le ngatin lalmang chi na hne na chuan I pasal tha tial ngi na ma chon turin karon kal leang an tia lalmang chi na meu point thang lian a mit chu en reingam tlat lo mai chu rol thara chu khin ni po hian a shelova amit mengling lar mai le a kol sen em mai te a tuan thalu tuk te kha mak he ti em ringot maya mol zo le mong kon tlang wal te point thang lian a te thian dun chuan ngai sang hle toni an no pan nen ral raman ko sak da ne ro chu pasal tha ton thian nga to tak ang mai hian nia amak chun ti tak zet lomani lungleran chua sana tang point ni thum ngot aliam le towa an tuman hlo tlingin nun na cha nanom lo boka an hlim na chuna kalakim khop mai zan ni an riale nu chuan tlailam lo sul ho hun ma devin bo hla nen tlang an tira an thom chu lalina tang po chuan lo se phakin phur takin an lo chona pasal tharo khu ma chuan an chin ril tur lam kala tir ma saka wangin
do khuai te point aralun ron khai holo ti an ria kho chu ron lut lang mai turin an ti ta ni chutia kho chu an dai lu chu mi puilam chon lo muak mup mupin an zinga an lau tu pa te thian du nan mu ve lol mai chu makan vatiem tu manan kalve ti reng an resilo zam por hoi sang lu tu ke ro chu angai du tu tan chuan angai om viau ta veng lalmu lan thlen meu chuan an thanem tham boka mi puin an zui ve zel bok nen ari khian an ri lui to maya lalin lu ka sanga an lalte pahni le upa ten ron ding chuaka do thanga chuan a ban han pharin ole hei kan pasal tha huai sen te chu ne ananen khuan ron ki le ta tu ma nun chan om lova kan doral te kan nor tom thei hi alo mom tak zetani ral bo hi ti na mai ni lova thi lau lo fa tan chuan ring rol ve na chi ni hek lo kan mi huai sen ram mu te ka chuang tak zet chewani tin an che dan vel soi turin valu pa zalhe kharon chuak sela tin an som zia zalhe poron ding chuakin khuan chua sana tang chuan an soi tana an chan chin chun soi dapin a soi thiam boka a hmuno om veng mai chuan anin ngai ni deuh ber mai an lalfa pa te thian dun che dan an soi le zet phei chu an melan mu tira engen ni no pang hian an ti ve ngot le lo tiril ru man to te po chu amak ti tian tanga thanglian te thian dun chuan mel ngot to mai ni mi puite mak ti ber ro chu sapuya mel zam theitlat mai chu ni ome kumbi tam deuh to te chuan apian ni tang reng in adang lam maya a ming sak po sapui nanem nge pui thlap khania ke zong makka ti love a ming ala cher don chau mai ti la chianga tuna po pasal thatam tak ti thelo chu ti tan der mai ni hi alo ti bal thunga valu pa zalena soi zo chuan mi pui chu au nuain laldo thanga chuan mi pui te chu trin tura ti nuwa naram mua chuak valu pa le pasal tha te chu in chunga zui lu tura ti wangin an ni po chun ron lu dia an mong ten hun fel chuan laldo thanga chuan an thang chunga an chunga thil thleng te chu an soi ve thunga pasal tha ro khu ma chuan lalpa ati tu chu tunge ni in hrelo mo tinan zon non le ngata laldo thanga chuan o hrelo kanan tum viau na a koi te zinga pakhat chu kan thal ve rama ma se abul tum tu takhi kan man fu theilawani tiora lam mi chun ni nge ti kan chianga an ti chuan pasal tharo khu ma chuan ama nge kha ni don chu khuwa pom mel mu tu rom tlat lo maya an ti chuan laldo khwe chuan atu chu moi tia lo ti he hoin ro khu ma chuan o lungler pasal tha trial ngina khamole kan lalfanu ku thak tu kha ati le ta ka chuan thanglian chu ding phatin kalaron lu chil khobang che zoi sap chuan an tia upasai lian chuan atu pa chilo en wangin amit menga thin rim ziam mu chuan anui sak mai aril ru te tein eng tin tak chuan laron thanglian don chenimo eng tianga kol sen ngei ni chu kan la hredon chau ani mela an tiril ru nawa chuti lai chuan tial ngina te po khatia do thanga te thian hoen an ta kha anau pakhata hlo ta bok nen mual zol chu hlat sanin an kholam chun pan ta wanga an khan zo ngayan zo wangin mual zol pasal tha te holam nen chuan anin tok boilo hlawa ma se khuan an thleng chu in kang bang utriam ruam mai ten hmua maktin lalin chun pana an lalmang china na lo hmu chuan alom lo ti hi hai rual ani lo chua bo huni thlang thiam hle mai an ti el deu saka trial ngi na chuan lalpa engthil nge thleng in thasung tak le makti melzet chuan an zota lalmang china chuan rum zeta lo mel pa hian ipoi khoin miron phak ta ni hi lalthi sen kai chunga ku thla lo turin ka hril che ni lom ni a lo ti maya
trial ngi na chu angai na hrelo taka men phok sha lai chuan eng wangin nge mual zol alfanu kha kutilo thlang ngot a reng ni a so khong na ji hriam leido langam le tur chuan thang khat lian zet kan nga ngai tong chu an ti nual raya ao ka tang chuan a thin rim hle ti po hriat theini trial ngi na po sa ve phat maya hanin humru tralin in herangat pa chuan chua main tuma lalmang chi na chuan engma ti tum reng suang che bei min ni lo a lo ti mia mai ni lalmang chi na hi rol thar pani te ko saziam mu tang khan a tlom em to maya mual zolam chu bei tina potin ngam talawani rol thar pakhat zokin I pasal tha ma chon turin kalo let leang ati te po kha aron hlen tak takaringa karol thar chetla kha mule po chak boka local le se tiru vong zokani trial ngi na chuak ta chuan an tlang wal te tlu hnem zia chuan hriat bel lea au nau ten lo tlu ve nual mai nen mual zolam chu pan le mai an tum uta ma se an lalung oi lo sa chu bel cha le a hlau sia tun thu ta chuan che chuari lova hunan liam le hlek sela thabial voi khat vela liam nuwa chuan mual zolam po an lo ral muang le deuh tonga chumi huna chuan barakhai nge tum nget ve mia mai ni ole tun tum thena tan chuan khati china khan kan du to le photanga angai nom thei mep khop mai